kanin hule ta ka huan ka meka hei ka behloi hun ania thla huan phuin nom hun ka nei boka vin tak taka kun me thok chunga vin rang kan ding ve deuh to ni kan ning deuh to chu wang chuan Mizoram mai ni lo kan ram then om te po hian kut na an thok ve a Manipur te Meghalaya te kan ram then om zong zong kut na an thok ve ni thai an chinga bu ten ching ve ni engtin nge an thlai chin an seng kan bu seng dan in milem ain angem Meghalaya lama an bu seng dan kan thiro ma sa ang kan en mek hi Meghalaya khothang lam pangrama an bu seng lai ania an bu te hi atha em maya an bu chi na mun la hi azola hei an bu vui po atha em mai ni han en reng hian ke ain an hlo thling ni hian alanga tin hei abu seng tu te po in nuam an ti hmela helai pa hian hei a seng sa engtin nge ti don ni a da khoma a tron don nge ni so lai so an bu mun hi azau em maya mitin tok chu ni lawa zol thui takani Mizoram tlangrama bu chin ang chu ani chia lo dewa an seng dan po hi mizo ne nei ang lawani hei endere hian mizo chuan avui bula bu kung mora kan hlepa fawa in anni chuan ti hian akong bul deuh thowa an a chhuma ti hian hei dipur angina phurdon nge tona tum nge ni te rengi kan en zelanga ti hian a chhep khom teuh meya mizo chuan fasuar te kan neya tlam em te kan neya tin ema kan athenin an aka athenin an kai athenin an phura fawa in kan ata kan a masaka piang mizo chuan hnunglama kan vom liam zela khitianga ton lo hian kan ema kha nuwa tlam ema kha nuwa fasuara kan va chung thin ani anni chuan diton angin ti hian hei a tona keni mizo bu seng dan nen chuan ein ang lo le phota ti hian a tel khoma nangin a ton mi maya hei a tel khom sa om vum thur maya ti hian an seng khom sa kha a tona alo va kot phei mi mai ani mela engtin nge an chil don he chu ka hrelawa mizo chil dan nen mizo chuan fasuara kan chung khoma lam pa in kan chil thin ni chu tiang chuan mizo in bu kan senga kan chila kan seng hoya alo tla kha thangra ten kan lo zapa a si kha si sep a om boka mizo wa chuan anni hian hei bong cho turang main an tel khoma ti hian o hei alo lang ta hetiang khol hi masaberin kan nei velo phot mizo in tiang hian kan ti ngai po ka hrelawa fasuar anni chu hei an fasuar hi alian nge mea kho sil polin zau pui mai nan pha a ti hian bu kha an bu ko phaisa kha tractor ni om tak ni silo kuta khalchi in ti hian an chil phei ro mea tang pol pop mea ti hian an nuwa a topa abu an thlir hranga tuna ve thung chuan Japan rama an bu sengdan thlir ve thung heu hi chu adang dai hle mea then khatan chun hei nge hi ni hi tong trai khol chu han ti tur te pon hi ru vut mea khaya khi akung chopin a in bara abu khi a chhunga a in khol nge khi abu kung te chu lela maron chhuak mia boxia khi a in barlut mia mea mizo pa siam chu ni lo chiang maya hei pui mia hle mai heti te chuan twin som hun po ni khata sing zo theanga khai awa om ve hetiang khol nge mai hian tlangram bu sing thei han ni ve se patam tak chuan kan od don mang a khol chunga khian abu sing khol sa kha a chunga khian a lo khol ani khi changkang hle mai tiang khi kan Mizoram phai a te hian han mang ve sela kan thrasa vek thowa Mizowina bu kan sengdan le kan chil dan ti hian ke ni mizo chuan bu mora avui bula hian fawa in kan hlep zungzunga ti hian hnunglama ngong kolten namten em kan phura kan vumlu zungzunga ni hei bu vui hi a thap hian meya khi ta khian khi bula
an om mek bawk ani khi bu seng meu hi chuan a karah hian hnim te hi a lo to sang thina then khat chu ti hian hei hi fasuar mizoina bu kan chilna fasuar kan ti thin chu nia ti hian zem chhungah hian bu chil lo kha an da a ti khan a chhungah hian kein an chil an rap hrul nok nok an lam bawk a hnuai hian a bu ti hian a lo tla zel thin ani khumi a hnuai zol khumi zo chuan hrui zol kan ti a dap ta zol khu hrui zol ania ta khuan bu chu atla a ti hian a zola khan bu chu vum thur thin ani khi fasuar kan ti khan hnuai lama tanga lan dan ania ti hian a hnuaiah khan bu ron tla kan ti to kha chuan he lama mi hi bu chil na hnu bu pol fasuar tanga the thlak ania bu chil thlak to na hnu bu kung bu si kha bu hum si kha ti hian si sepin an vai fai thin hei hi si sep pian che chu ni lawa amaro chu si sep vaina peng kha si sep chu ni meng chu then chuan thlangrang deuh te pawh hian an ta thina nang ta kha kha si sep ania hei hi mizoina bu kan thar dan le kan china kan seng dan kan lak dan kan chil dan kan suasam dan kalphung mizoina kan chin dan chu hetiang hi ani namdang te nen chuan in anglo viawa meghalaya te japan te nen khan kan chin dan khain anglo viau bawk ani kan ram thenom state le mun sang sanga bu seng dan te kan thlir howa khatiang ang khan ka channel a hian kan ramin an ti dan le mi ramin an ti dan thil sang sang kan thlir ho zel don ni an ni le ke ni kan tianga bu chin dan bu seng dan chau ni lovin thil sang sang kan ti teu don ni ilo thlir zel don nia bye bye u